Zirlaite zingah chuan nu leh pa ni tawh chu kan awm lo ang a, keimahni hi min ngaihtuah thin a, kha vang khanin keimahnia intodelh kan zir chhuah hi a tangkai em em a ni. A hmasain judge te leh zirtirtute zir ka zirlaipuite ka zirlai ka zirlai Ka zar ka zirlaipuite in zavaiin chebei kan buk che u a, chuanin keini hi Government hrang chhunga high school te kan ni a, kan group hming hi theihna a ni. Kan group hming hi theihna a lo chhuah dan a tlang lawr i lo ngaithla ila. Eng anga harsa pawh beidawng lova kan beih chauh chauh chuan kan thei tih a ni dawn lawm ni tih hi a ni a kan group hming hi. Team member introduction lo nei ila, kei hi Lalremsangi leader ka ni a, heti lai sang deuh ding hi assistant leader Lalrinfela a ni a, a piah leh chiah mi hi Liansangpuia secretary a ni. Kan project kalpui dan tlangpui lo ngaithla ila, sahbawn pakhatnaah hian sahbawn tui, pahnihnaah hian wawai mix, bakery, bakery bikah hian pancake leh cookies kan ti a. Kan project kal dan tlangpui a kim chang zawkin lo ngaithla ila, pakhatnaah hian sahbawn tui kan sawi tawh ang khan sahbawn tuiah hian zahnih 30 hi kan hman ral a ni a, bottle te leh a lianin kan then hrang a, bottle te ah hian liter chanve a ni a, chu chu panga kan siam a, 50 zelin kan zuar a, kan profit ah hian zahnih 50 kan hmu chhuak a, bottle lianah hian bottle pakhat hi za zelin kan siam a, bottle 24 hi kan Kan hrelh chhuah tawh a ni a, kan profit hi a faiin cheng sang hnih zaruk 50 kan hmu chhuak a. Kan project kalpui lai hian harsatna te hi kan tawk ve neuh neuh thin a, a bik takah hian sahbawn tuiah hian loss te kan nei a, eng eng emawni hei team member inhmuh thiam loh chang te kan lo nei ve thin a ni. Kan project pahnihnaah chuan Huawei mix Huawei Huawei mix hi Kan kan assistant leader in a lo sawi zau dawn a ni. I kan YY mix bik ah hianin i a bawlhlo hi kan telh tlem na a tui em em thung a chuanin school ah hian kan zuar kual tlangpui a kan hman ral zawng zawng telh tel lo hianin a profit hi cheng 250 a ni. Kan project pathumna ah lut leh ta ila, kan project pathumna ah hian plain cake leh cookies bakery bik ah hian kan thliar sang kan thliar hrang a. Plancake Plancake bikah hian zaruk 35 hi kan hman ral a ni a, a total ah hian 1000 235 a ni a, kan profit kan hmuh chhuah zawng zawng hi zaruk a ni. Butter Butter cookies Butter cookies bikah hian 200 hi kan hman ral a ni a, total ah hian 250 a ni a, kan profit hi 50 a ni a. Butter cookies tak hi kan lo ti tam lem lo a, amaherawhchu kan customer te hian an lo duh hle bawk a, amaherawhchu a hlawk lutuk thei loh avangin butter cookies hi kan siam tam loin kan zuar tlem em em a, plain cake ah hian kan insawr bik nasa zawk a ni. Finance lo sawi zawr turin secretary lo sawm ang u. Finance bikah hian revenue hi 7 935 a nia chuanin expense hi sangria zariat 75 a nia chuanin Kan profit chu 700, 760 a ni. Chuanin profit atanga seed fund kan pek hianin 560 a ni. Intodelh inzirtirna atanga kan zir chhuah te, mahni intodelh leh puitlin kawngah min pui nasa hle ti ila kan sawi sual awm lo e. Hei hi tlemin kan sawi zau deuh hlek ang a, mahni intodelh kan tih hian chhungte, Pur pur buai ngai lutuk loin kan mamawh te a a zawng zawng chuan kan siam vek thei kan in tum vek thei lo amaherawh chu chhungteina min lo tum kep tur ang ten kan tih ve theih phah a, chu chu a tangkai kan tia a tha kan ti a, chumi atang chuan puitlin puitlin kawngah te hetiang mahni a tihna chang hriat theih hriat phah te kan nei phah a, kan lawm hle a ni team work hi. Teamwork hi lo sawi zau ila, a tira kan sawi tawh angin thil kan project kalpui reng reng hi a huho in kan siam a, a mimal angin kan siam lo a, teamwork tha neih group anga kan awm chuan a mimal anga sumdawn kan tih loh chuan teamwork tha neih hi A ngai a, a mimal tin hi kan pawimawh tih kan sawi duh a ni. Pawisa hlutna hi lo sawi zau leh ila, pawisa hlutna tih hian engkim a sawi fiah vek thei awm e. Amaherawh chu pawisa hlutna tih ngawt lo hian a aia chiang zawk leh a tawi zawkin lo ngaithla ta ila. Pawisa hlutna tun hma tun tun hma chuan kan pi leh pu te hian. Thil pawisa kan hmuh chhuah hma a ei leh inah te mahni thar lo leh lo nei mi hi kan ni a, Mizo te hi lo kan lo a kan thil thar te nen hian kan buh leh bal te kan inthleng mai zel a, mahse tun hnuah chuan pawisa nen awlsam takin chungtiang chu inthleng ngai lovin Awlsam takin pawisa in kan lo lei theih phah thin a ni. Sawi belh tur tlem ti kan nei a. Intodelh inzirtirna atanga kan zir chhuah bikah hianin kan sawi belh tur chu intodelh inzirtirna ringawt hi ni lovin intodelh lo pawh thil dang hi min zirtir tel an nei a. Chu chu mipui hma din dan te leh mi biak ih mi biang biak dan te leh hei nu leh pa nu leh pa dinhmun tur hi zirlai naupang te hian kan thlir thiam lo a, an rilru lo hah tur zia leh Hunpui vuak vel leh thil eng emawni tih nikhua a pawisa awm lo a an pawisa a awm lo a an rilru a hah tur zia te hi kan dawnpui thiam lo a zirlai te hian zirlai te zingah chuan nu leh pa ni tawh chu kan awm lo ang a chuanin kan dawnpui thiam ngai si lo a kha vang khanin ih nu leh pa dinhmun tur hi kan ngaihtuah pui thiam hi ngai a pawisa a awm loh chuanin kan nu leh pa te hi an rilru a hei hnathawh tur a awm lawk loh phei chuanin keimahni hi min ngaihtuah thin a, kha vang khanin keimahnia intodelh kan zir chhuah hi a tangkai em em a ni. Chuanin lawmthu sawina tlem kan nei anga intodelh inzirtirna atang hianin thil tam tak kan zir chhuak a, Chung zingah chuanin i lungrual taka thaw ho tangkai zia leh that zia te kan zir a, chu mai bakah sum thawh chu a harsat zia te kan zir chhuak bawk a, chuanin kan hma hun kal leh zel tur atana pawimawh tur tak tak te min zirtirin min hriattir bawk a ni. Chuanin i anni anni hi a awm lo ta se chuanin kan hetiang kan tana pawimawh tur leh kan hma hun atana pawimawh tur zawng zawng hi kan hriat loh phah. Dawna chuvangin an chungah hian lawmthu kan sawi tak meuh meuh bawk a ni, ka lawm e. Chuanin judge te hmaah khan kan product te zinga mi kan pho lan loh kha kha kan special product a nih vangin in tem chhin turin kan rawn chhup sak a ni a, kha kha khawngaih in min lo tem sak dawn nia, kan lawm e. Aw Hrangchhunga High School te I in ti tha hle mai a, i mahni in to der tura hma in han lak tanna te kan han hria a, a lawmawm kan ti. I tikhan tuna in presentation atanga kan han en khan profit tlemna cookies kha in han ti bansan kha in han duh deuh hlek a. Hei Mizo chu kan rilruah hian hlawk thut duh chi hi kan ni ta a, cookies kha in bansan chhan kha Entirna atan nakin zelah eizawnna atan lo ti dawn ta ula. A hlawk avang khan tih zui zel a tha in tih vang nge nia cookies kha entir nan lei duh kha tam ta em em sela vawi leh khata a hlawkna kha tlem mahse thlan zawk chi a ni angem chu chu in rilru ah in lo ngaihtuah tawh ngai em in han bansan ta a cheng sawm nga emawni chauh in in hlep lai khan tih kha nia tin a pahnihna chuan i a cookies ah pawh a cake ah pawh khan Hlep in chhiar khan a material in leina atang chauh in ami in chhiar tih kha ka zawt duh cheu a, a chhan chu oven te in hmang ngeiin ka ring a, ih power man te pawh kha a awm in ka ring a kha kha chhut deuh dan in nei em nge nia in a material in leina tawp atanga in hlep nge in hralh chhuahna atang khan hlep in chhut Tih kha ka zawhna a ni e. Aw, i cookies bikah hian keini zirlai te hian hun kan ngah lo a, zirlai zirlai zir mek te kan la nih vangin kan duh angin kan sumdawnna hi kan la tan thei lo avang khan keini chuan ih nakin lam zela kan tih dawn chuan a tha kan ti tho a, mahse tuna kan presentation pek atana kan project kalpuiah hian ah duh angin ih team ang ten Kan inhmukhawm kan inhmukhawm tha theih loh avangin ah kan ban kan ti kan ti bansan ti ila bansan tih chiah kha chu mawi lo a, kan bansan dawn chuang lo a, zawi zawiin tun ai nasa hian hma rawn lak pawh kan la duh a, tun ai hian keimahni group theihna hi kan business hi tihsan kan la tum a ni tih kha min hriat sak la kan duh a, chuanin ih ni e power bikah hi chuan oven leh power bik hi chu. Keimahni chhut tel lo khan a profit kan siam chhuah atang tawp khan kan kan ziak a ni tih kha kan sawi a ni bawk e. Awle, Hrangchhunga High School te High School student atanga khatiang ang tihna chang in hria kha a lawmawm khawp mai a. Hei in project ho ah hian pathum in han nei ta a, sahbawn tui leh YY mix. leh bakery lampang a ni ta a. Heng te hi nakinah eizawn nan hmang dawn taula into delh nana hman tlak niin in hria em? I Huawei mix leh sahbawn tui tak kha chu kan inbeisei chiah lo a, amaherawhchu bakery bikah hian hei aia kan area te kan tih zau theih chuan a hlawkpui ngei pawh kan beisei a ni. Aw, zawh tur dang awm tawh lo, in ti tha lutuk e, kan lawm lutuk e. Kan lawm e.